Awle Phullen khua kan lo thleng leh dawn hnai ta a. Phullen hi Saitual atanga hmar lampang ah awmin Saitual Dilkhan Thanglailung Phullen tiin a indawt phei a. Phullen hi khaw upa tak ah a ni tawh a hei an khaw chanchin ka record na hi ka ti bo tlat mai a khaw din kum vel te khatiang vel kha ka hre ta lo tlat mai a dil khan leh thang lai lung te nen hian zia lo khawp mai phullen hi khaw nuam tak mai khaw fai tak a ni a ih tun tumah pawh hianin an khaw chheh vela pi pu te sul hnu te kan han en leh dawn a ni a theih ang ang remchang chang ang te eh kan han en leh dawn a ni a kan ka han tih khanin hei zirlai research bei mek ten min hmang a an anmahni hruai hian ka kal a tichuan remchangah hmangin lain tin video te hi ka rawn siam ve a ni a duh ang tak hianin ihh ka rawn ti chip chiar thei lo va chhan chu video zawng zawng leh a englo zawng zawng hi rawn dah lan vek hi a rem lohna chin hi a awm ve thin a keima program a nih loh vang hianin midang program a nih avang hianin ahh zawng zawng kha chu a rawn rawn dah a rem lohna chin kha a awm ve thin a in mi hriatthiamna te pawh kha kan rawn ngen leh a ni umm phul len hi sawi tak ang khan khaw nuam leh khaw fai tak a ni a a a boruak te an tui tlan te hi a hrisel a nih a rinawm a a mi cheng te pawh hi upa tak tak kum upa tak tak te la tha lai tak tak hi an awm nual mai a umm khaw hrisel tak an nih a rinawm tun tumah pawh hian hei kan ahh hmuh tum ti mai ang min hruai tura kan beisei te kan an VC te an lo awm remchang lo a hna tul pawimawh avangin an lo feh chhuak a ahh khaw chhunga remchang kum upa lampang M U P kan tih kum sawmkaw ral kai te khan min han hruai dawn a ni a umm an ni zarah eng eng emaw chanchin te pawh kan hriat belh zel turah te pawh ngai ila a khaw chhung awm dan te pawh hian thlir kual zel bawk hrim hrim ila umm Phulian khua la hmu lo tan khanin a khaw awm dan a khaw thleng awm dan kha hei ti hianin kan en pah zel ni mai sela a tha nge. Eng eng emaw chanchin an khaw chanchin tawi te pawh ahh tlem azawng chu hriat belh te pawh kan tum ang a kan pu te khawchhung mite sawi atangin ihh pu leh an khaw chanchin tlangpui te pawh leh a chhehvel thil thleng te pawh hriat belh. te pawh kan tum zel nga video te min lo thlir sak zel turin kan beisei cheu a sawi tak ang khanin keimahna hetia va englo ah keima program a kal ka nih chiah loh vang hianin ih remchang khat thleng ka rawn la a ni a. Ahh eng inzawh chiarna inzawh chip chiarna hun kha ka nei chiah lo vangin chanchin zir chiarna kha ka neih hman bik lo vangin tla chawp tak meuh meuhin thian thil kan rawn ti a ni a ahh min in mi hriat thiamna te pawh kha kan dilin kan ngen hmasa a ni e video te khawngaih a min lo en zawh sak leh vek tur te. Ahh like te pawh kha min lo pek sak ve leh hram hram tur chauhin hei ka rawn sawm cheu a ni e. Khandaih khua chi ni thin a maw? Khandaih khua maw? Aw. Chumi hnuah chuan a kum tak hriat a har a, Pulen chu hi a lo ni leh a. Chuanin hrang lu an tih ang chi te, lungphun vel ang chi hi in tilai bawr vel hrim hrim ah hian in hmu tawh em? Hmanlai thil maw? Aw, hmanlai thil ang chi kha. Helai hi an khawsa lo a nih hi kan ti mai a. Aw helai hian hmar lam chuan thata lung dawh a awm ang aw. Khawi laiah sawn? Chulai sawn. A hlai em? Kem hnih vel mi ang. Kem hnih tling lo ang. Chuan lo e, khaw tawp ah chuan. Chu lo chu milu khai. Aw milu khai hi helai lawk ah hian a awm a. Helai lawk ah a awm a, hnai te a awm. A thingkung a thingkung ah khan a dam thap a. Hliak Zapau a hmun hi khimi khan hnuaiah chuan a awm bawk a. Chuan a piah helaiah hian Thanglai chaw Thanglai lung piahah chuan Thanglai a lung tawh. Sa chu kan lo zawk thei tawh maw? Lam zawk chu. I lai an lo sawi a tah hian e kha a lu. Hei hi heta mi hi ni lu kai an ral a tah hian an khai a a lung kha lu tui chawiin a lung a tlak an hlau thin an tan vawng vawn an tia tunah chuan kalkawng khian a tur chuan maw a thing kha. Chumi tak chu la dam reng a, thing zih nghal a nia. Ka pawn in kan hum hal a, kan hung a, a la tha deuh in a la dam. Tin, A la lian thei chuang lo, tin a chawr a, tah khan a chawr kha a tla leh a, a buk a lian chuang lo, a la vang reng mai ni. Okay, the chief, head of the enemies, yeah, the head hunting. An milu lak ho. Should we just take a picture Yes, like this? yes, yes, yes. Ai a phawi chuang lo hei thlalak zuai ni mai hei. Like it's just a mask, but they are hanging it just symbolically to Eng thing nge hei hi? Zih nghal maw? Khi ka sawi kha khi khi khutiang te khi a thawn thin a maw? Chuan a buk hi a lian chuang thei reng reng lo. A lukhai hun lai hi engtik kum vel nge niang le? A rei tawh nge? Rei tawh e. Kum za. Sangkhat zakua hma daih tawh rawh. Aw. Sangkhat zariat. Sangkhat 1800 around. Sangkhat zariat. He thing hi pi pu te hun laia milu khaina. So it is like around 450 years still. Pi pu te hun laia milu khaina thing la awm reng khan zih nghal kung a ni a, zih nghal thing a ni a. A kung a, a kung hi in hria em kung nge ni? Enemy. Maw? Anyway, headhunting was a very important part of their survival. He thing hi Phullen khawdaiah hian an la ding reng a ni. Tihianin Shahlam Shahlam an tih khan maw. Val upa ten Phullen val upa ten min hruai a kum sawmkua ral kai ve ve tawh nia ka pu te hi hei an la tlangval in an hmel te hi a la tha nia hei an lawmawm eh chiang deuhin thla hi kan laksak hmel hi kan laksak nge. That's all the information about. Tunah hianin Phullen khawdaiah hei huanah hmanlaia an hmanrua eng nge ni an lung tahna tih vel ni awm e chu en turin kan kal a leh in a. Should I like lift the cover so that Yes, can you? Yes. Perfect. Is that taken? Lung tat te a nih hlawm hi hei lungthu te a nih hmel heng lung mum te te ho hi bel vuakna vuak chhan atana an hman thin tia. 4 and 4.7, 3 and 8.7. 3. Why did I say 3? Diameter of 3, no? No. Four. This one is 3.8. 3.8, okay. This one is 3.5. 3.5. Okay. So 3.5. The one with 3.8, or actually you can write it 4. 4, At huh. one point it is touching 4, Hmm. not 3.84. This is the existing part is around 4.8. 4.8. Hei van hnuai that a lung dawh an ti a helai hi Phullen ram a mi tho khal a nih hi.